Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Awle, video hmasa lamah khan a taka mask thatna zar zotute thu leh hla kan thlirin kan ngaithla ho tawh a, tun tumah chuan mask zawmtu damdawiin hmun hrang hranga an hotute leh a thawktu doctor te chuti ang chuan mask an zawm tak chhan te, Tin, engatinge sorkar hmasa lama an zawm loh chhan te, tin, sorkar lam pawh an inhnuh hniam theih zel dan te leh thu bengvar thlak tak tak mipui ten kan hriat atana pawimawh tak tak an sawi te hi Zonet lamah khan kan lo ngaithla tawh mai thei a. Chutih rual chuan a la ngaithla lo te pawh kan awmin ka ring a. Chung mite tan chuan damdawiin hrang hranga hotuten mask an zawm tak dan leh a thatna a tlangpui tak tak kan thlirin kan ngaithla ho leh dawn a ni. Awle, tunah i thlirin i ngaithla ho ang u. Helaia MOU in han ziah tak dan lai hi hetiang mawl tein kan zawt cheng a, ka lai kha thuk deuh zawkin mipui hrilh beng var kha chak awm a, chu lai chu kan zawt hmasa teng che. Nia, khami hma khanin hemi inrem thei lo han tih laia kha a nihna takah chuanin keini hian zawm hi chu kan duh sa rilru viau a, amaherawhchu risk kan la ngam lo a ni deuh ber mai a, A chhan chu tun hma khanin hemi health care a hi sorkar hmasa te khanin an lo kalpui nual tawh a, khangah khan tih fuh vak loh kan nei a, damlo kha chu an enkawl a ti khan cashless a han kal kha chuanin an chhuak daih tawh a, a bill han settle dawnah khan A heti zat chu bil theih loh tih ang chi te emaw khatiang eng eng emawni kan bil ah khan question kha lo awm ta thin a, a tawp ah chuan hospital kha tuartu kan ni ta zel bawk sia, damlo tan chuan tha lutuk a, amaherawh chu hospital kha loss char char khan a kal ngawt thei bik lo a, chuvang chuanin khalai ah khan kan fimkhur a, a kan dai pawp pawp ngam tawh lo a ni ber mai a, a chhan chu kan Synod Hospital khi anmahni thawhchhuah in enkawl turin hlawh te pawh an thawhchhuah atanga in enkawl tur a kan tih tawn ni avang khianin anmahni pawh hian an fimkhur em em mai a, thawhchhuah neih loh kha chuan an hlawh kha nghawng nghal zel dawn bawk si a, chuvang chuan kan han thli thlai deuh a ni ber mai sorkar nena in dawr tawn kha a tulin kan hre deuh a, chuvang chuanin inrem lo bur pawh kan ni hran lo, amaherawh chu tun hma a kan experience tawh atang khanin han dai pawp pawp kha ngam awm lo ni ber mai. Thil dang dang an kalpui atang khan rintlakah khan in ngai ta tihna ni mai em? Nge nia khalaiah khan Nangmahni in inhnuk hniam, sorkar a rawn inhnuk hniam, helaiah hian sorkar a rawn in up, nangni in up hret ti khan khalai bawr vel a kha. Nia, a tira kan rinhlelhna ti mai la lian bera chu tun hma kha chuan anmahni sawi dan hian insurance mode in kan kal a, tunah chuan trust mode in kan kal dawn an ti a. Chumi an sawi fiahna chu insurance company chuanin anmahni hlawkna tur A awm dawn loh deuh chuan rin thlak tur khan zawng ngar ngar thin a ni, hei motor insurance ah te pawh khatiang kha tunah hi chuan kan kalpui dan tur a ni lo, trust mode ah chuanin in bill ang ang a kha eng emaw dik lo viau a awm a nih loh chuanin pawm loh ngawt dan a awm lo tih kha min hrilhfiah dan pakhat chu a nia. Tin chu leh ah chuan kan mut dan pakhat a kha chu Hemi package system an han kalpui entir nan medical case ah chuan ni khatah 2000 chin bak a bill theih loh tih te kha package khan engkim khan kalpui a, kan hospital hi package in a kal ve bawk si lo a, chuvang chuanin an package ret ringawt kan zui dawn kha chuanin na chhawkna man sang deuh antibiotic sang deuh ringawtah pawh han chawh se an ni khat ret aia sang mah mah kha a ral nghal zel bawk si a, medical case ringawtah pawh hemi inzai case ah te phei kha chuanin khatiang an ret aia sang pui pui sen ngai a kha lo ni bawk si a, khatia loss ngawt a kal kha chu kan tan a harsang kan ti a, amaherawh chu sorkar lam pawh a rawn inhnuk hniam ve ti mai la a. In hospital ret ang hi kan pawm thei ang an rawn ti a, chu chu an rawn inhnuk hniam a. Marawh chu ka sawi ang khanin hospital in ret hran kan nei lo a ni. Medical case ah pawh an case a zir khan a in ang lo thluah mai a bill kha. Chuta tang chuan kan theih ang tawkin ret tura kha kan kan damlo te bill kal tawh atang khan kan chawk ve ta a. Chutah chuan a heti chinah hi chuan kal ila A ngam awm ang a kan tih ang chi kha sorkar ah kan thlen ve ta. An ni pawh khanin uluk deuhin an han thlir ve leh a, helai hi chuan a sang deuh lo maw han tih te pawh an nei ve bawk a, khangah khan kan inhnuk hniam ve bawk a keini pawh. Tiang chuanin a tlangpuiah chuanin kan ret hi Sorkar khanin min pawm sak thei ta ni. Anmahni pawn kan pawm ang an tih bawk avang khan. Tin an pawm theihna chhan lian tak pakhat pawh hemi max rate, package rate an rawn siamna hi anmahniin min hrilh danah chuan Synod Hospital a in bill hi kan in base na deuh ber chu ni an ti a. A chhan chu Synod Hospital hi chuan uchuak takin bill kan siam lem lo a. Hmun danga mi te pawh an in base na ang deuhin an ngai. Nia, a pumpuiah khanin tiang khanin package rate an siam a ngai si a. Synod chuanin hlawkna chu um ve deuh tho bawk mai la, kha kha kan motive ber a ni lem lo a. Kan tum bera hi chu hospital-ah rawngbawlna rilru, mission rilruin kan kalpui a, damlo te e tun thlengin inhriat angin hei charity-ah te pawh mi a damlo a ni a, Enkawl ngai a nih chuanin pawisa nei lo mahse kan Synod Hospital hian a enkawl hrim hrim hi kan mission statement ah awm sa vek mai a. Chuvang chuan a hlawkna ngawt kha a um thei lo a, tiang chuanin a ret kan han tih kan in enkawlna pawh hi a theih ang tawp a tlawm hian kan kal sa hrim hrim a, khami base deuh khan sorkar pawh hianin an max rate hemi package rate an tih a pawh hi a thui tak hi chuan lo siam ni hian an sawi ve hrim hrim a. An tan hian kan ret Tlangpui hi chu pawm a harsa bik lo a nih ka ring. Tikhan in inrem takah khan tun thleng hian hei thla khat chhung bawr vel khan a bil pek leh khalai bawr vel kha hei tlangpui khan nangmah atang chuan han ngaithla dawn ta ila chung velah chu in beisei ang chu in hmu nghal ta em sorkar atang chuan han tih te kha. Nia, tun chinah hi chuan a la tha khawp mai an tia hospital lam pawh kan zawt a, an mahni pawh khanin kan bill hi chawlhkar khat Ai rei kan kawl ngai lo, kan clear nghal zel tih kha min hrilh dan kha nia. Tunah pawh hian hospital in a bill a theh luh ang ang hi chuan la clear tha viau ang hian hospital lam hi chuan min hrilh a. Tiang chuanin helaiah hi chuan problem kan nei lem lo va. Tin a hmaa kan hlauhthawn pakhata kha cashless an han tih hian kan hospital chu anmahni thawh chhuah ang zel a, khatia in enkawl chho khan nia vang khan cash a Damlo an in enkawl tawh bawk si loh kha chuan hospital ah khan hemi sum han che vel tur cash flow tur hi a awm dawn lova hriatna kan nei deuh hlek a. Mahse hetah pawh hian sorkar hian ih corpus fund an tih a kha a tir kha chuanin nuaih sawmnga hospital pakhat max zawmtu ah kha chuan corpus fund kha advance ang deuh a nih chu an pe lawk a. Kha kha kan tan khi chuanin thla khata thawktute hlawh ringawt pawh hi nuaih 350 chuang a nih ve tawh avang khan nuaih 50 kha chu lian tham lo deuh hlek a. Chuvang chuan khangte pawh kan han indawr a, an corpus fund rate-a pawh khan rawn tih san phah ta a ni. Entir nan hospital khum 150 Aia hnuai nei ho tanah chuan nuaih nuaih 50 an tia. Za sawm khum 150 atanga 250 inkarah khan nuaih 80 an pe thei ta a. Khum 250 chung lam hoah phei chuanin nuaih 120 corpus fund-ah khan advance khan min rawn pe thei ta a ni. Khami khatiang 120 te kha keini chuan kan enjoy thei ta. Khami a awm takah kha chuanin a kal ngam ang a. Eng emaw cash rawn lut lo mah sela khami lo hman lawk tur kha awm theih chuan kan ti ta chu chuvang chuanin ngaihngam deuhin kan kal thei ta ni ber mai. Chuan khimi a doctor lampang ho te ngaihdan te maw tin synod atang khan in han ti ta ti khan khilai kha in ngaihdan te kha in lungrual em a in kal em ve deuh em eng emaw a synod atang an rawn tih chuan han ti te kha Khalai bawr ti ti ho ang reng deuh te kha ka lo hre thawi deuh a, chulai vel chu enge a ni? Nia, kan hospital doctor te hi hemi Synod in a enkawl, board in a enkawl an ni tih hi an inhriat em avang hian khatiang ang zawng rilru ah kha chu a tu amah hian an pu hran lovin ka hria a. Amaherawh chu kan kalpui dan hrim hrimah hian het atanga committee sang atanga decision zuk siam sak lo hian Tunah pawh a retah hian eng angin nge kal ila tha ang tih zawng zawng a hi a doctor ho kan rawn zel a, anmahni chawh chhuah mil vekin engkim kan kalpui a. Chuvang chuan helam atanga thuneitu sangin a emaw committee sangin emaw an duh lo chung chung nawr lam ang khan kan kal lem lo va. Khilaia kan doctor te nen inbe rawn zelin heti zawng hian kal ta ila engtin nge Mipui tan a tha ni bawk si a, kan kal theih dan tawk tur lo ngaihtuah zel teuh tih kan tia. A thluak tak tak hi chu kan doctor te thluak ang zelin kan kal zawk a ni tur. He thil bikah hi chuan mipui hian lawm hle ni hian a lang rih a. Chulaiah chuan in hospital a awm te. Mipuite reaction eng eng maw ti tih vel kha a tawpna min han hrilh leh dawn ta che eng emaw i hriat ka ring. Nia. Aa hei hi chu kan damlo te chauh pawh ni loin hmun danga in enkawl ho tanah pawh hian thil lawmawm tawp niin ka hria. A tiran tih pawh khan dawn pawh khan keini ang India ramah pawh state rethei berina hetiang ang health care system an han introduce ngam tur hi chu an kan sorkar pawh hian an hlawhtlinpui chuanin A tha hle ang a, hlawhtlinpui loh chuan an tlakpui thei mai awm mai ka tih a nia. A chhan chu first world kan tih khawvel ram changkangah pawh health care hi chuan buaipui nasa em em a nia. Hetiang anga cashless ang te hi chu a mipui tan hi chuan thil tha vawr tawp hi a ni ringawt mai a. Tun hma phei chuan sorkar hna te kan thawk lo a nih chuan bill ve ngaihna kha mipui nawlpui tan a awm miah lo kha a nia. Tunah chuanin dam loh nikhuah pawh Tiang hianin an han in enkawl ve thei a, anmahnin sum engmah pek belh ngai tawh lo a an han kalpui hi chu mipui tan hi chuan thil lawmawm tawpah ka ngai a, khilaia kan hospital a lo kal ho tawh pawh hian lawm khawp mai a, tin kan hospital ina hemi empanel hospital an ni ve thei a pawh hi a kohhran pumpui ang pawh hian kan lawm tlangin ka hria a tha khawp mai, sorkar pawh hianin tuna performance ang hi a tih chhoh zel thei a, tun hma anga health care fuh vak lo ang ni loa a tum anga a kal chhoh zel hi chuanin hei hi chu kan ram tan hian thil hlut takah chuan ka ngai. Chuan thil pakhat khawvel hmun hrang hrang te ram zau tak tak te tin doctor thiam min ni a, hetiang en hian tuna kan han kalpui dan sorkarin a kalpui dan te hei helai thil zawng zawng en hian Enge ni i comment hi ka hre chak reng reng a ni. Aw hemi health care scheme hi khawvela thil harsa a nia. Ram changkang first world countries ah te pawh thil tih an duh em em an tih theih lem loh te pawh hi a tam em em mai a. Hetia kan dinhmunah tun anga a kal chho zel a ni hian chuanin mipui tan pawn a tha, keini a thawktu damdawiin a thawk tan pawn a tha. Hetiang anga sorkar hian tha taka kalpui zel thei a nih chuan hetiang ang tluk health care hi chu awm chuang loin ka hria. Amaherawh chu sawi ang khan Health care tha tur hian chuan mipui lampang atanga contribution a that angai a, sorkarin a hranpa pawisa nei tho mahsela thil tam tak hi chu mipui atanga contribution kan pek that leh that loh hei tax chungchang te pawh a nih tho hi tin insurance te pawh a ni ta. Mipui lampang atanga kan pe tha a, pe tura sorkarin pe tha tura min tih leh pe tam tura min tih ang ang hi pe ila chu tunai tha pawhin kan la kal theih chu ka ring hrim hrim a. Tun kan dinhmunah hian chuanin Kan hmuh phak chinah hian chuan hetianga damlo te lo kal free a an chhuak mai te hi an lawm em em mai a, keini damdawiin lampang pawh tun ah rih hian chuan a tha khawp maiin kan hria thawktu chu tu te pawh hian. Chuvang chuan hemi health care system a universal an tih takah hian a tu a pawh huap zo a nih ang hian kal thei zel se chu sorkarin sum ngaihin hetiang anga health hemi health care provider te Kan expense ang ang kan thawh chhuah leh kan senso ang ang min rawn pe let zel thei a nih hi chuan a tha ka ti kei chuan mal ang pawn. Tin, a eng pawh ni sela a rang emaw rang lo maw pawimawh berah chuan damlo hian cashless a pawisa pek ngai miah lo a hlim taka an chhuak hmel hmuh hi chuan nawm chu nuam a lo awm khawp mai. Chulai chu damlo tan chuan a tha a, damlo zawng zawng hian tha an ti vek hian a lang a. Mizoram Universal Health Care Scheme rawn hmang ho te ti ti vel atang te pawhin ti teh ang. Nangmah hriat chin te, in thawktu dang te pawh hriat chin atang khan engtin nge an sawi ve thin tih lai kha eng emaw han sawi zau zeuh tur a awm em? Chuan pakhat ka inzawt leh dawn ni. Chuan a sawi tam tur chuan hre lo a, a law in lawm em? E lawm tak kan ni. Hetiang anga scheme hi an lo kalpui har lutuk a ni an ti a, an lawm a ni tih kha a sawi berin ka hria, an lawm a, khatiang anga sum leh pai tam tak seng lo a, i damdawiin a thlawn a lut a, enkawlna tha tak an dawng a, dam tak an chhuah a, pawisa pek ngai lo an chhuak phei chu a lawmawm an ti khawp a, kan lawmpui bawk. Thiam aw hriat thiam loh nei e, a chhan chu cashless tih khan engmah pawisa chawi lo tura inngaihna a awm a ni, chu chu a ni vek lo tih hi mipui hian hria se ka duh bawk a. Tah chuan damlo an rawn kal a, admit admit atang chauhin cashless tih kha a ni ta, admit dawnah pawh registration tih te ngai zahnih khat te lo tih a ngai ta a ni. Tin, admit hnuah pawh hemi pawisa cashless tih pawisa pek ngai loin a huam lo hi eng emaw zat a awm ta a, kut silfaina te, glove te leh eng eng emaw hrang hrang sanitizer ang a tam mai khatiang ang chi kha chu maw. Chung ang chu damlo hian an pek ve ngai hi a awm ve a ni tih kha list eng emaw awm teuh a, chu chu ka sawi hman kher lo ang a sawi vek thei lo bawk a. Tah chuan cashless tih hian chawi ve ngai lo, rawn luh tawp a, chhuah leh tawp engmah senso ngai lo tiin kan han sawi takna amaherawh chu a enkawlnaah an max in health care in a huam loh thil tam tak kha awm ve a, chung te te a chu thil lian tham ni lo mahsela cheng 200. han thawh chhuah te ngai thin a, amaherawhchu damlo hian cashless a ni lawm ni an han ti a, cashless ni mahsela damlo tena an pek ve ngai thil eng eng emaw items anmahni enkawlna tur atana hmanrua pawimawh lih si a kha chawi luih tir ni loin an chawi ngei ngei ngai, health care in a huam lo hi eng emaw zat a awm ve a, chu chu mipui te pawn chawi ngai a awm a ni tih kan lo hrilh kha chu e a ni maw ti ve mai se ni lem lova Pawisa cheng khat pawh seng lo a rawn luh tum ang rilru tlawng kha chu ban se ka duh khawp mai. A chan chu eng eng emaw in enkawlna tur atan chu ka sawi ang chuan registration te pawh luh miah hma a tih ngai a ni ta a ni. Chung te pawh pek ve ngai. Tin an awmna ah pawh enkawl lai a ni a, enkawl mek ah pawh cashless in a huam loh thil eng eng emaw neuh neuh a awm ve a. Chung te pawh chu hei ka pi ka pu i lei ve a ngai e kan tih te kha chu e a ni maw ti mai sela kan lei luih tir dawn lo a huam lo na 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 khan chuan Keinin a thlawhna kan pek zel chuan keimahni hlauhna a ni vek dawn a ni. Chung ang chu Health Care lamin list fel tak a rawn siam a, chumi chi ang chumi chin ang chuan strict takin kan kalpui keimahni pawn. Chuvang chuan damlo hian eng emaw pek ngai a awm ve a ni tih hi kan han hrilh hian e a ni maw tih se kan fel fai chu a ni mai. Chuan Pu Muan, kan hriat duh chu maw? Zawm an lo nih takah khan Kan dinhmun ni ta rintlak ta viau em sorkar chu tih te pawh kha a tak ngei khan helai hian min han hrilh ula te kan rawn ti a ni. Awle. Nia kan hotuten MOU an ziak kha October ni 28 a nia. Chuan November ni khat atangin kan kalpui he scheme hi kan kalpui ta health care hi max an tih mai a kha. Tichuan tunah hian tum 11 hi bill kan theh lut tawh a. Damlo, Ni 20, December 2025 thlenga damlo bil theh luh tawh zat hi 2049 a vaiin kan theh lut tawh a, tichuan damlo mi 1136 bil hi min rawn pe tawh a ni a pawisa. Chu chu a pawisa pawhin sawi ta ila pawi lovang chu Vaibel chhe thum nuaih sawmkua pakua, 7436, damlo 1136 bil hi kan account ah a lo lut tawh a ni. Tin, la lut lo, la lut hman lo hi damlo 113 an awm a. Hei vawiinah pawh kan theh lut thla chauh a khang chu tih ngaihna awm lo va. Chuvang chuan a thawktu ten indaih seng lo a, tin vawiinah pawh chu mi 150 kan theh lut a maw? Chungte tel vek chuan 113 bil a lo la lut lo tiang a nia. Tunah rih chuan sorkar lam hi hemi society hian che tha viau a kan ngai rih. Keimahnia chuan hlauhthawn tur emaw buaina tur kan nei rih lo tunah chuan kan sum kal vel a tha rih viau a kan ngai. Ni 20 thla 12 2025 Inrinni liam ta chiah. Tun December ni 20 tihna. Khami thlenga damlo bil kan theh luh tawh zawng zawng a kha 2049. November ni khatah kan hmang a tichuan a tir takah kha chuan eng nge ni a software a kha a hman theih rih lo vangin manual vekin kan khawih a kan bill siamtu ten in daih lova chuvang chuan keini pawn kar hnih vel kha bill kan submit thei lova ni. Amarawh chu thawktute khan an inlak belh rum rum a, daily in. Tichuan chuta tang chuan bill hi a kal pangain a kal zar zar a. A kan theh luh thlak ang chu chu a awmzia chuan thla khat ai rei hlek kan hmang tawh a, thla khat leh ni 20 vel kan kalpui tawh tihna a nih chu. Tichuan bill lo lut zawng zawng a kha chu tunah chuan a tha viau, min bat rei sak lo rih khawp mai. Vawi sarih bill a lo lut tawh. Tum 11 in theh lut tawh a, tum sarih bill a rawn lut nghal tawh tihna. Aw, kan account ah vawi sarih bill an rawn thun tawh tihna a ni chu. A hmain health care kha kan lo kalpui reng tawh a, chuta bill khawihtute chuan an expert khawp a, keiniah chuan chung ho chuan an khawih vek a. Amarawh chuan indaih ngang lo avangin khatia kan han hman takah khan damlo an rawn lut deuh ta tuk tuk a, chuvang chuan chu daily in pathum kan rawih belh reng ta ringawt a bill siamtu kha. Bill kan theh luh chak leh tuna sorkar dinhmunah chuan an rawn return chak a ni mai pawisa kha. Dam loah khan inhawng hman viau em tih te kha hriat theih em? Health care kan han kalpui lovah kha chuan tlem chuan dam lo chuan phai a. Sorkar ina hemi max March, April atanga kalpui khan dam lo chu kan thawl ve deuh hlek a. Hetia kan han zawm leh takah chuan chu an pung ta tak tak a. A chhan pakhatah chuan khami golden card kan tih hmang thei ho zawng zawng kha he max scheme ah hian automatic in an luh vek avangin a hma a chutiang hmang thei heta keinin kan hman si lo avang khan damlo bil pe thei lo kan neih thin kha tunah chuan a a tlem ta khawp mai a. A chhan chu golden card hmang thei hian lo tam viau mai a. Chu chu min ti tha tu tak pawh nih turah ka ngai. Chulai tak chu nia kan zawh belh chak che. A hma khan hei mipui zawng zawngin kan hria kohhran a puan reng a nia. Nuai. 200 chuang te 300 dawn te 300 400 te kai thin. Kum khatah khan maw ka ting vel te kha a ni ta. Khang ang chiah kha enge ni ka lai bawrah kha min han hrilh zau leh lawk teh kha mi leh tuna hnu maw tuna i rawn sawi kai zeuh ta ka zawh tum che. E awmzia chuan tuna tunah hian hospital a dam lovin a hma hemi mask kan kalpui hma a kan hman ve hma a bill Min bat sak hrim hrim a kha chu nuai 320 chuang hian a awm tunah hian. Pe thei lo ho kha. Aw pe thei lo ho ama hemi max kan kalpui hma a mi ba tling khawm a kha 300 chuang ṭen ṭawn hi chu a la awm. Chuan chumi kalpui hnuah chuan. Kalpui hnuah chuan a ba tam tawh vak lo. Marawh chu chu zawm thei lo khatiang lo inziak lut lo kha. Chu chu ka zawh tum che. Mipui hian awm tho va. Inziak lut si lo, bill pe thei chuang lo kha chu ni chin lawkah pawh khan helai program kan tawn hma lawk khan pakhat chhuak tur chu a awm a. Ka tiang chi kha tawn hi chu kan la nei zeuh zeuh, mahse a hma ang em em. Hman pawimawh em? Kha kan han sawi hrang hrang atang khan sorkar in he health care a kalpui danah hian mipui a hlawkna tel tute kan nih avangin heng thila hi a puanzar hna leh a nihna tak Rawn sawi zel a hi keini mawhphurhna te pawh a nih avangin kan rawn au zel dawn ni tih te pawh kha kan sawi duh ni. Hun tha tak min pe a kan lawm e. Aw keini pawh kan lawm. Bian Hospital lam a kan han tlan thla leh ta a, tunah hian ka bulah hian Pu Rindika, Pu Lalrindika a awm a, Pu Ke Lalrindika a ni a, Director Bian Hospital a ni. Ani hi kan han kawm ve leh dawn a. Tichuan tiang kan zawt chengah inrem hlei thei lo khan in kal ta a, in awm ta a. Chumi leh tuna remna kawng in lo zawh theihna chhan an ti teh ang ti lai khan zau deuh hlekin an sawi theiin ka ring a. Chutiang chuan kan zawt teng che. Aw chu a bul berah chuan ni e, rei deuh kan han hmang lo a, kan kal ve tawk tawk a. Tin, keimahni hospital, Bian Hospital hi large large an tih hospital lian tih tur kan ni lo va, department pawh kan nei kim lo va, chuti vel te chu kan ni a. Chutih rual chuan kan nung kan kal chho ve zel a, kan lo zir chiang ve zel a keini pawn kha health care sum pek chhuah dan te eh fi eng le financial ah hian a stable tawk em tih te pawh kan ngaichang chho ve zel a, kal chho zel a. Tichuan November ni khatah Mizoram ka ti Synod Hospital a rawn zuang lut ta a. November ni khat atang khan kan kang chat a, min nghawng leh zual a, Synod lut khan. Synod an lut ta. Aw, Synod an lut a. Chutah chuan an ni khum a lo tam si a. OPD tih te kha kan neih dan chauh chauh te ania, chang ten single digit patient te khan an nei ta a, sawm hnuaiah te khan an tla thla lo thei lo a, hospital te a, hospital te Kan nih lai karah damlo sawm te pawh kan nei tling lo lek lek ta mai a, single digit ah te an tla thla a. Chuang kan dinhmunah chuan November kha kan atang khan a lang chho tan a ti zel a kal zel a. Chung angah chuan a keini ah chuan tun hi kan fan tawp a va ni mai ve, zuan luh ve mai a va tha ve tih te kan ngaihtuahna a awm a. Tichuan ni 19 December khan hmasa khan a rawn Kawngka chu kan zawng ta a, chu chu kan luh chhan ber chu kan tawrh vang deuh hi a ni pakhat a, chuvang chuan ih a awm phungah hrim hrim hi chuan kan dinhmun avang a ni ber keimahnia kan zawm chhan chu. Umm, kal ngaina awm tawh lo ang deuh in tlak hian Aw, aw dam lo kha kan nei hlei thei lo a, tin ah lehlamah chuan Kum tawp December chho te hi chu kan tawmim lai Kristian te kan kut pui tur atana kan inbuatsaih lai te a lo nia. Chung ang chiah chuan damlo te chu kan nei tlem thin a, kum dangah pawn kan hmachhawn dan te chu a ni. Amaherawhchu kum dang ai khan a tlem leh zual ta lutuk deuh hret a, chutia mipui tan khan pan kha kan harsa ve bawk a, eh tih eng nge zai ngai ang chi te, hang ang chi te khanin Synod in an hmang phei chu Synod lamah chho zel kha an ni phawt rih a. OPD chiah hi an rawn pan deuh hi ni mai a, OPD hnu lamah khan hetah inpatient laia kha a theih hleih theih ta loh a nih avang khan khatiang anga zawm ta mai chu kan ni ber a, bul berah chuan. A ni leh, a hma khan in full ve deuh reng em? Max te rawn lan hma in hospital kal pangaiah khan. Full em em chuang lo a, staff salary in pek theih chuan kan kal ve hram hram thei ni mai a, marawh chu a piah lam taka kha chu ih han full a, han khat deuh thap thap kha chu a awm lem lo. Chutih rual chuan max lan hma ang chi level ah te chuan kan zia awm ang reng a, marawh chu max hman hnu pawh khan kan kal hram hram thei a, mahse ngah tak chu kan ni lo. A chhan chu nei zualpui leh hman pawh inzai hmanhmawh tih loh kha chu kan tan khan a chan hleih theih chiah lo a, tin keini aia changtlung zawk. Hospital lian tha zawk private tho si ah khan mi kha health care hmang thei lo rau rau ah khan an thlang zawk lo thei lo a nih chu. Chu zawk kha chu a ni ta a ni. Health care. Synod kha lut lo se chuan min la kal dawn tihna a ang em? Thei a chu a ni tho ang a, marawh chu lehlamah chuan keini pawn theih dan chin chin chuan hma chu kan la a, amaherawhchu a synod synod ina a rawn inhawn hnu a kan tawrh zualna avang te hi ni bawk a, amaherawhchu zawm tumna hi chu keimahni ah hian chuan a inkau ve deuh chho hrim hrim tho rek thu hla ah pawn tin sum thu hla ah an sum release ah hian a tir te chuan ngam a har a. A hmain a lo sukuk nasa ve tawh thin a. E amaherawhchu cashless a kha cashless a te a buaithlakna chu BM chu keini hospital te nau chu vawiin kan sum hmuh hi naktukah kan hmang a ni chu tui lei nan ten lapua eng emaw lei nan te kha kha cashless kan hlauhna chhan ber te a ni a. Tin tun angah te pawn inbiakna a awmah ten corpus fund te sorkar ina min han tih theih chuan min tih theih pawh kan beisei a. Chung mangna khal theih hram hram Kha kan beisei ta a, sum thu hla pawh kan ring tawk ve ta deuh hlek a sorkar hi. Chu chu financial stability vel te pawh a dik ve theih thohna chin chu awm ang chu hei sorkar hnathawk contribution te salary contribution te pawh chu chu a ni deuh pakhat. Corpus fund kha sawmnga nu sawmnga khan in ang bik a in awm dawn ta a tiraw? Chuti anih chuan thil lan danah chuan a tira tun hmaa Health care lo kalpui tawh thin dan rinhlelhna mipuiin kan hriat sa vek. Pawl ang pawhin han rinhlelhna boruak kha a kal ta a, amaherawh chu nangni ah chuan nangni pawn zawm dan kawng kha thil thei in tih kha in zawng in zawn mek lai khan a lian zawk si nawt a lo lut ta sia, tah chuan damlo in lo tla hniam ta a, lo thei lo in in luh tho tho kha ngai ta tih lai kha a ni deuh ber a ni maw? Aw a ni deuh ber chu chu. Chuan a nih leh tichuan An corpus fund te leh khalai bawr kha a ret bawr vela pawh chu tichuan i synod base chuan ami nangmahni chu in inrem Umm nia keini pawh chu inremna awm theih nan chuan tawlh ve ve ngai a chutah chuan kan tawlh ve ve na chin ah chuan amaherawh chu synod synod rate hi chu Synod rate va tihah khan a mawi chiah lo anga negotiation rate ti zawk ila a dik zawk ka ring a. An base deuh maw? An base chu a ni a, keini pawh chu chu nia. Amaherawh chu loophole awm palh thei a nia. Khang ang chiah pawn inhawng takin healthcare society lam pawn thil chu sawi ho zel theih a nihna kha inring ngam takin inbiak kha negotiation rate a kha keini pawn ring ngam takin kan kalpui chu ni mai rate chungah chuan. Tichuan a ni December ni 19. Chu ni ta a, vawiin hi December ni 22 a ni ta a, ni li vel chauh a la ni ta a ni. Khalaiah khan inzawm tih thawm an hriat khan mipuiin an hriat a, tlang zar a, puan zar a nia, kan Health Minister te pawhin an puan tak an sawi tak ah khan ni li chhung vel chauh pawh hian nghawng nei nghalin i hria em? Vawiin bik hi kan la in en fel chiah lo a, kar tawp te lo nia, kan amaherawhchu kan zawm ni 19 zan atang khan I inpatient te hi chu kan danglam nghal tut tut lo va kar tawp te lo nia. Chutih rual chuan nghawng hi chu a neih chhoh hi chu kan beisei a. Chu beiseina avang pawha zuang lut pawh kan ni a. Tin, kan hmu tan ve bawk e a a enge damlo thu hla pawn a rawn pung chho ve tan a ni tunah pawn maw. Friday an ziak a. Inrinni chawlhni mai kha a nia, tun vawiin ni 22 a nia, thawhṭan a lo nia maw December. Vawiin tlai lamangah te hi chuan tlem chuan kan dinhmun te chu a hriat leh zual chuan ka ring. Nangmahni thlir dan i lo zir chian neuh neuh dan hian tuna kan health care system a hi kan kalpui dan lai a hi enge ni i lo hmuh dan reng reng tih lai te kha a hriat chak awm. Ni e, lehlamah chuan A hmasa kan sawi duh leh chu keini zawm theihna bulpui ang te hi chu ih enge Synod in ret an han duh anga zawm tur khan chutah chuan sorkar nen intawkin a laiah intawkin ih an han zawm kha a ni ta. Chu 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 chutah chiah chuan max rate a kha Synod rate angin a rawn Synod rate kan ti lo thei lo a base a hmang turin E kan health care pawh a rawn inhawng zau a ni. Synod in a hman Synod hospital in a hman theih nan khan chu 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 keini pawh kan intanna bul a ni a, eng dang a awm lo a. Sorkar kha a rawn inhawng zau ta. A rawn inhawng zau ta a. Chulai tak chu. A rate a siam tha ngam a ni. E mahse kha kha Synod chu Mission Hospital a ni a, Kohhran a ni a, e business angin a kal chiah lo maithei. Chung chu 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 a nih lai karah chuan. Chu chu a bul tanna ni sela. Tichuan, hei kan en thla chho zel a, thlariat leh ni 70 an hman a hman tan tir atangin a lo kal ta a. Ahh sum thu hla ah pawn ahh eng nge tal buai tura rinna te an release tak tak thei lo ang tihna te awm te pawh hi tun tum hi chu financial analysis hi sorkar hian a nei tha ve khat em maw ka tia a fak duhna a nia. A chhan chu lehlamah chief finance officer te fel fai takin a ruat a, chungte kaihhruaina ah chuan an kal niin ka hmu a, eh chungte pawh chu an fakawm ka tia. Hetah sorkar hnathawk hlawh atanga an hmuh tur te, state budget atanga dah sa te, khang ang chi zawng zawng a kha a ruang ama hi an financial analysis a channel a hi a fel ang reng ka ti a, chu chuan keimah pawh min hneh a, min convince viau a, chu chu tunah ADB loan sorkar in an buatsaih leh dawn a nih hmel a, kan health minister sawi hmangin chungte chu a nih rual chuan stable deuh hian a kal thei mai ang a tihna ah kha a tir a kan rin chiah lo a kha hei thlariat chuang an kal takah chuan ziaawm ka ti a, tin cashless a hi mipui tan chuan a tha a ni, luh tawp a chhuah leh tawp chu. Mahse, a hma kan zuan loh loh chhan te pawh administration cost ah kan tal buai ang, kan nitin sum lut kha eh a lut dawn ta si lo a tih hlauhthawnna kan khah vang a ni a, chu chu tu chuan zawm kha min ti hlauthawng a. Mahse, tunah hian tunah hian kan sorkar a inhawng chho zel a, rek thu hla ah pawn tha lawr lak leh tuna kan ren hman mek min rawn pawm sak ngawt lo a, a laiah intawh kha inbe eh khalai inremna neih thei tur tala kan awm a kha eh inremna nei thei tur chuan Sawi tak ang khan intawhna point a kha a rawn zia awm ve tak deuh hret chu chuan kan zawm theihna kawng min hawn zau sak min hawn sak a ni ber a keimahnia chuan chu chu ni mai bak dang chu a awm chuang lo va chuti rual chuan nakin zelah hei max 2.0 nakum April ni khatah a kal leh ngai dawn a inzawm hun inzawm hun hi va tep tir tawh ve kal ral tep tawh sia nakum March ni 31 ah hian max 1.0 hi chu a tawp dawn sia pawn ti mai thei a mahse sawi tak ang khan tun kan zawm rual hian Min rawn training dawn a, master train ho hian health care lam hian chung ang kan insiam rem nep nep chung hian um in chu ral dawn tih chu a lang reng. Mahse kan hman tan, kan kan sign tan zan atanga kan patient neih te erawh chu kan bill sak vek thei dawn dawn tawh hrim hrim. Amaherawh chu kan bill hmuh hun erawh chu nakum January thla tawp lam te pawh chu a ngaihna chin awm ang. Inhrilhfiah tur leh software billing han siam dan kawng kha inhrilhfiah ve fe kha ngai a maw? Chumi avang chuan kum thara riphat thei tur chuan tun Kar hmasa a kan luh deuh chhan bawk, kan inzirtir hun chhung kha a awm dawn nen, khang te nen khan a ni deuh pakhat bawk. Awle, kan ngaihthlak tak ang khan Mizoram sorkar a inkau em em a ni tih a hriat a. Private hospital te erawh sorkar hmasa lamin health care an lo kalpui tawh dan an en khan duh tho siin hlauhthawnna in an khat ta a ni tih a chiang hle mai. Helai tak hi a pawi em em na chu a ni ta a ni. Politics ah chuan sorkarna siam tur an awm a, chu sorkar chuan a thlangtlingtu mipuiteah rinawm takin ro a rel tur a ni a. Amaherawh chu sorkar rinawm lo a nih erawh chuan a zuitu party member te awm ve bawk thin mah se mipuiteah a tla na thei tak tak tawh lo a, an ring tawh ngai lo a ni tih a chiang hle mai. Chutih rual chuan rinawm lo sorkar te avangin rinawm sorkarin a tuar a. Thil a nih tur angin a ni lawk thei lo tih a chiang hle bawk. Chutih rual chuan rinawm lo sorkar te avangin sorkar rinawmin a tuar a, thil a nih tur ang a ni lawk thei lo tih a chiang hle bawk. Eng pawh ni se mipui sorkar siam tuma thil tha apply ngam sorkar chuan remna kawng zawhin mipuite a thlamuan a, a tanpui bawk a, a ti chak thin a ni tih he max hmang hian i hre nawn theuh ang u. Awle, khami chin zawng kha tun tuma video kan tih chhuah theih chu a lo ni leh ta a. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng ten comment section lamah in hmuh dan leh in ngaih dan te khawngaih taka min lo tarlan sak leh theuh turin in tanpuina, in khawngaihna ka rawn ngen a ni. Like, comment leh share lamah te khan thahnem min lo ngaihpui zel turin in khawngaihna ka rawn ngen bawk cheu a. Tin, min la subscribe lo te pawhin min lo subscribe zel turin in tanpuina ka rawn ngen tak meuh meuh a ni e.